Chief Minister Pu Lalduhawma chuan Bairabi leh Sairang inkara rel kawng siam mek chungchang sawipuiin vawiin khan NF Railways General Manager Chetan Kumar Srivastava leh thawhpuite a kawm. He inkawmnaah hian Chief Minister chuan Sairang Station-ah Ro-Ro System, Roll on Roll Off awm thei se duh thu leh a taka rel a lo thlen hunah ram leilung fate a tam thei ang ber hnathawka chhawr a duh thu a hrilh a ni. NF Railways General Manager Chetan Kumar Srivastava chuan Mizorama rel kawng an siam mek a, An thir chu misualin an ruk sak nasat thu sawiin state dangah a thlen ngai an hriat loh thu sawi a. Gas hmang tea an tan sak thu te, an bolt te leh an bearing te chu a bo nasain motor hialah an phur chhuak thin chuan a ti mang ang hle a ni, a ti a. Hetiang reng a nih chuan lei tam tak te hi chhiatna nasa zawk tawk thei an ni tiin rukru te avanga an harsatna Chief Minister hnenah hian a thlen a ni. Chief Minister Pu Lalduhawma hovin ruihhlo do kawnga hmalak zel dan tur duangin Ruihhlo Do Core Committee an thukhawm. Chief Minister chuan sorkar thara tun hma aia nasa leh hlawk zawka ruihhlo do tum a ni a, sum leh pai mamawh tur te pawh a tul anga ngaihtuah zel a ni ang, a ti. He hunah hian Home Minister Pu K Sapdanga, Social Welfare Minister Pi Larinpui leh Excise Minister Pu Lalnghinglova Hmar te pawhin an department kaltlanga hma an lak dan tlangpui an tarlang. Thutkhawmah hian ruihhlo Supply tih tlem kawnga hmalakna hi Excise and Narcotics lamin keng kawh se an ti a. Ruihhlo supply ti tlem tura sum leh pai mamawh te, a dona lama sorkar puitu tlawmngai pawl te hnena thuneihna pek dan tur leh an hmanraw mamawh pek dan tur te an rel a. Ruihhlo ngai te enkawlna lam chu Social Welfare in keng kawh se tiin an hmalak mek te leh hmachhawp an neih te tarlan a ni a. Hei bakah hian TNT Lunglei Building sakna tur hmuh nih thu te, De-addiction Centre sakna tur Ministry of Tribal Affairs lama dap mek a nih dan te, District Jail pasarih thuam thatna tura hmalak mek a nih thu te bakah ruihhlo ngai te enkawlna lama thawhpui tur ram pawn lam thlenga dap a nih dan te tarlan a ni. AHNVT Minister Pu Si Lalsawivunga hovin vawiin khan African Swine Fever dinhmun thlir letna leh hmalakna tur te sawi ho a ni. Chhutkhawmah hian vawk dam lo leh thi te ASF an nih leh nih loh finfiah nghal turin Department Laboratory atanga tih chian mai thei a nih loh thu tarlan a ni a. ASF hi Central kaihhruaina anga kalpui a tichiang tur chuan NIHSAD Bhopal emaw NERDDL Guwahati a thawn tur a nih avangin test result chungchangah hmalak zung zung thei a ni lova, mipuite hriatthiamna an ngen a ni. Hei bakah hian ram dang atanga frozen vawksa lak luh chungchang pawh sawi ho a ni a, tun dinhmunah state pawn atanga frozen vawksa department hriatpuia lak luh a awm loh thu tarlan tel a ni. Minister chuan ASF vanga vawk vulhtuten harsatna an tawh nasat zia hriain a tawrhpui takzet thu sawi a. ASF dona kawngah mipuiten department leh khawtlang hruaitute hmalakna tawiawm zel turin a ngen bawk.